thaler mun re taka hian mi panau pang pakhat hi mishing kut zung tang hum chungin alo kal kuala chuti lai tak chuan winham chu thalera chuan akara ron thleng ve chi in aron kal kual vela mun sang lam te chu pan zelin thalak na na mun nuam tak tak te chu azong zelani niok lem lo om tur chu moi takalak atuma reitok fe anga nu chuan thla chu moi takin ala theita a ti chuan chulai mun chu chuasan le mai tumin ain siama chutia ho atumna konga chuan naupang pakhat hi thingkung hlim hnuaya atap lai awa hmuah winham chuan chu naupang chu zona te zotin chu naupang chuan kong abo thu le anu le pa te omna po asiat lo thu alo shila ti chuan chu naupang chu tranpui tumin winham chuan rilru asiam ta a naupang chu kai tho tumin an kaya ma se naupang kut chu alo bal khop mai naupang chu thaler lampan chuan kal ngalin winham chu engatan ma tilawang mai hian a oma winham chuan an kalna lam chu adik lo thu le akar omna lama kal turin tima se naupang chu thaler lama chuan akal zela winham chuan azui ve zel bokani kalpa chuan zona te zot zel ma se naupang chuan engtin ma chang lova darkar khat chuang an kal hnuin naupang chuan winham chu in tur adila winham chuan atui pai chu pe in chulai hmuna chuan mobile phone signal aom mi lauti a hre chuak zui bok naupang chu ko in an kalna lama chuan let pui le an han tuma ma se naupang chuan lo namin alo du lo na samai ti chuan atlan chet san ta deya hladeu an thlen chuan winham chu ron nuin atlan bo sandani winham chuan atui pai zong zong chu alo bovekani ti hre chuakin akar omna lampana kirle chu atum ta a ma se kongchin a shelovin abo le mai phone la chu a man tlak box si lova zan alo ningal mai bok nen ti chuan tom himna tur azong ta a lungbula chuan zan ria tumin an in tin tua ta a ma se thomak tak tak a hria wang chuan amu hil theilo ti chuan thom omna lam chu en fia tumin a tho chuak them thema thingkung pakhata botol loin khai treu chu muin khuar khuruma meiche pakhat zai ri a sheboka winham chuan han en chiangin a hmaloka chuan khualian tak maya in lo om chu azuk muwa chulai kalpo nan chuan leilon lo omin phim khur tak chuan chulai leilona chuan azu chuka in lo oma chuan kal ngalin kongka chu an kika ma se tu man an lo chang lo winham chu in chunga chuan lutin elina ye erong bol lai awa muwa phone anem ti zotin kalkong chin te chu azota elina chuan phone anei lo thu lo shilin eitur chu alo peve a engzona po winham chuan zot ma se elina chuan chhana pek reng atum lo winham chu aril atram lo wang chuan eitur po eilovin tuiringot chu aina elina chuan winham eitur a chhopte po chu ai sak vekani chutia zanria anei zo chuan elina chuan zanriak ve mai turin asoma zing aloni chuan winham chu ma taka thawin pona chuan awazunga chulai hmun bangvela chuan lemziak mak tak tak mai alo om nualani ti chuan chulai hmun chhuat san atum mek lain a hma zana alu na leilon chu alo bo ta dei maya elina chu alamu bok nen a camera chu phorin thla an la kuala lemziak mak pui pui po chu a hmu chhuwa bel treu bok ti chuan chulai chu a en kual zela puk te le ramsa ru ro tam tak a hmu bok ti chuan thom hria in an en nak chuan elina chuan a in chung siam that hi alo tum meka winham po chuan han pui ve ngalin leilon bo ta dei chu an zot chianga ma se elina chuan khonge a om a hriat lo thule mi ten a changa an lak bo dei thin thule nakin loka aron om vele tur thu chu a hril maya winham chuan engtia chulai hmun chu chhuwa san tur nge ti zotin elina chuan leilon chia chu chuana kong om chhun ani thu alo hrila winham chuan chulai khwar khrum thuk tak mai chu lon chu an tum ta a ma se manro thatak nen lo chuan han lon chu mai chi ani ho lo tranpui tu kawin a awak waka lon chuak theilo chuan aron let le ani a lon chu atumna chuan abal ema wang chuan elina in athom note suk sak atuma chumi zan chuan winham chuan thomak tak tak shel in a hriat to hnu ang ati awang chuan awa chhuaka ma se engma awa hmu thei chuang lo atuk alo ni le chuan winham chuan a omna in vel chu en kwalin bandage le tu bo te awa hmuwa akut chu tuamin tu bo po chu lon chuanan man atum ta a
ti chuan lon tuma abe le lai tak chuan mi panau pang o shela in tu emo hian voklu aron the thla a winham churon fu in a lon na atang chuan atla thata tlai lam alo ni chuan winham po ron har chuakin hliam na tak alo tura akia chuan atubo ken chu alo bur vu mai elina po ron kalve ngalin tubo chu aron phoi saka ina chuan shroilutin nirei tak chung chu winham po khumbetin adam lo nge nge ani amut lai chuan suang tu na thalo tak tak anat tor nat ema wang chuan anei na sa in a om na ina chuan mi panau pang om ve tlat ang tia hriat na aneya elina ipo athatin bi in tanin athi sen chu banga thil zia nan alo hmang ve bok winhem apo ron tha chho ve zelin ake chu abai ti a hre chuaka atan chuan tlang panga han lon ngai na a om talo ti chuan pona chhuwa tanpui tu au tumin in chu a chhuwa san le a pona chuan no pang ho chuan athu soi chu an lo ngai pui mo lem lo khop mai winham chuan hole nge amamo zia te le nun pa ngai nun amamo zia te soima se om zia a om lova elina la chu zona te han zot ve ma se a chan lo mai ba ka a en kol thei tur thu bak a soi du si lo ti chuan elina chu kalsan turati in chu ti lai tak chuan mi pano pang then khat chu tlang chhip lama chuan an lo langa winham a chuan tran pui turin an nge na an ni po chuan tran pui anin tiam ve maya engrong nge angai nat ber an lo zot le dai mai winham chuan asen tia changin mi pano pang ho chu an kal bo le ta a dar ka reilo te hnuah chuan winham po ni salutuk tan san nan dei hlima omin a wale ta thil om te chu a ena anun hlui chu angai hle ani mi pano pang ho po chu lo kir le in winham atan chuan shrui hi an ron the thla a winham po chu lo in dronin mi pano pangin apol ti zok turania an tiri chu a shele a ase alai hol an thlen chuan cholin winham chuan an awa ama a in po chho chu an tuma ma se a hliam te anat em chuan no pang ho chuan anom tir ta reng mai ni asabok nen winham avun te chu aron sentron trona chuti lai tak chuan mi pano pang pakhat chuan aron zun khuma midang chuan awai na hrui chu an lo then bok chongmak taka in bia in winham hlau thong chuan elina chu tranpui turin a aw chula elina po chu ron chuakin no pang ho chu chongmak tak mai hian aron haw ve bok ti chuan no pang ho chuan an oina hrui ken chu thla in winham chu awai na atang chuan atlata a alu azuk so le a nikoshelovin aom zui ta ni tlai alo ni chuan winham chu khuma aron hara rang takatan chiat ngal antum ma se thui po pen man lovin atlu le ngala elina in enfia tura alokal chuan chung mi pano pang ho chu thalera wak vai no pang intel khom an ni thule winham chu chulai munami chu ani to thu aron shila chu wang chuan pangai taka om tur le beng cheng to lo turin aron shil chu ti lai tak chuan no pang ho po khwal khurum chunglama chuan ron lang le in winham chu chil an ron chha khuma elina eroin in chunga zanri alo e mek thung an aw thom te chu ashilo der top mai ani winham point ti thei anei lo ti in sia in thata ka om ve mai chu aril ruka elina chuan winham thom no te chu atetin achele ti sia in athing remami thom no thar chu an pe a elina in mi pathom no tam tak alo nei reng ti an mu chuan winham po chuan mak ati hle ani chumi hnuah chuan thlai chin lama te han puin mun then khat lai chu thlai chin theina alo om nuala mi pano pang pakhat thil ron pe thla chuan ron ti khai lakin chung athilo the thlak chu elina chuan rang takin in chung lama chuan ala lut ngala winham chuan khoyami nge an ni an zo chuan elina chuan chu tiang apoi mo lo thu alo shil whisky bur khat chu ape a ni te po ral ve zelin winham chuan aom dan chu aning tak zet to ani aom pui veber elina chu atrula chau atong baka ti ti pa ngai a soi pui theilo wang chuan han vuin elina chuan arui wangani thu alo shila azu in lai chu alak sakta dei mai chumi zan chuan no pang hau beng cheng thom chu shela in elina thu soi ngai pe mo du lovin pona chuan awa chuak le a sei pui chu in ven him na na la in chulai mun vel chu an zong kuala mi pano pang pakhat mei che thuama in thuam awa muwa midang ho chu abul vela chuan lo tlan kualin winham chu ti buai an lo tuma no pang in chei dang lam chuan winham chu leya bo thu in a maya ali asaka tong ka moi lo tak takin an tong khum boka winham chu tal chuakin in chung lama chuan atlan lut le a
Elina chu enge tilom zia azot ani ero chuan ati hlau thon thu chau alo soithunga Winham chu thinrima autuar tuarin zubok chu a in le ta a Elina chuan mutir tumviang ma se Winham chu amudu tlat lawa mi panau pang ho thu hnoya om tur ani lo thu le mi pa tak tak ani thu a soi Elina chuan mi pa dik tak ani ti chu lo pompuin a thom hno chu a phela ataksa te ati fai zo nu chuan Winham chu hnemin akua chuan an mudun tani Elina chu nuam ti mel po om lovin pon lama mi panau pang ho au thom po chu alari chun zom reng boka kar tam ara le nu chuan Winham thlai chin te po chu ron chiak tranin Winham po chu alom ve hle mai a thlai chin te bula aum lai chuan no pang pakhat li pa chu ron langin a thlai chin dan chu aron zota Winham chuan thil then khatte lozir tirin nakin zela po alashi zel tur thu ashil lipa chuan lom thu shilin chithum aron the thlaka anin hule khuna soda aron ken sak ain tiam bok lipas akal nu chuan Winham chuan a huana na tho chun zom zelin leya chuan zungmun le cha bi a mu chuaka tlaya chuan Winham chuan Elina chu bangalem zia te omzia azota Alina chuan chu mai chelem chu anu ani thu le nu omma saber ani ti ashila a chanchin ashia tambik lo thu ashil bok Alina chuan arai thu le Wendam chu apa a apu lo tur thu ashila Wendam chuan thinrim takin atum lok vek ani thu le chu tiang ang hmuna no pang seilen tir chu atum lo thu ashila Alina chu tongkam moi lo tak takin atong khumbok chumin hu lok chuan Wendam chu a thlai chin te savainan ron ei thom ashia a man mo takin no dar tumin avatlan chuaka ma se a thlai te chu an lo chevek to mai Alina po puitumin ron chuak ve in an thei ang tokin an thlai te chan him nan chuan an beya zana lo ni chuan Alina po na azai reng awangin Wendam chu amu hil theilova jing khat chu Wendam chuan ataksa te ti fitnan a om na hmula chuan atlan kwala chuti lai tak chuan thlona an bul lokalo thlok chu mu in Tranpuina deal turpon a au pe talo an ron mu le a o an fiat abe selo te po ani mana chuti lai tak chuan li pas po ron lang le in soda aron ken sak thailo wang chuan ngaidam aron tila Wendam chuan thilo zirtir chu alo chak tho nen thil zirtir chu atum ta thowa li pas chu an bula cheng ve tura somin li pas chuan chulai hmuna an kalphal sak an ni lo thu alo sila Wendam chuan beidong mai lovin Alina rai thu le an pathum chuan chungkwa anga anom thei thu ashila ti chuan lipa chuan no pangdang ho muthil laia an ma ni puitura alo kir le tur thu soin akal san le ta a Alina chuan an thu soi chu lo sharu ranin an thu soi chuan aril ru an ne hle a mi pakhat ron kalin lipa chu aron fruai luya tlai alo ni chuan Alina chuan Wendam hliam te chu ti fai sakin alhiama chuan mit alo langa ma se chu chu mumang mai alo ni zan rian elai chuan Alina chuan Wendam chu zo namak tak zotin khovel pon lam om dan te azot ta a Wendam chuan zalen tak om chu anom zia le cheeseburger chu enge ani ti te a silfia chulaya chua san chuan chulai mun re rui mai angai tur thu te a soibok ti chuan Wendam po chuan anun man thin dan te zotin Alina chuan anu chuan thalera cheng an ni ti ashil thu le mun dang chu thil om tak tak lo mai me ni ti ashil thu te ashila Wendam chuan athu soite fin fianan a camera chu phorin a thalak te chu a hmu'a a thalak nung en tirmek lai chuan akara la play chunga video toite alak chu play palin Alina chuan music alangai thlangai reng lo thu soin nui chungin play non le turin ati a chumi zan chuan Wendam chuan mai alna satak amu manga a hmu'a zinga lo ni chuan mi panau pang ho tong thom an hria a Alina chu pona wa chuakin atap ta homa pona chuan lipas chu athi ti hriat tak hian an lo khai thla a Alina chuan no pang ho chu tong mak taka han awin Wendam a hriat thei tura a soi zinga chuan u nau zinga hetianga ti tur ani lo ti a soi tela Wendam chuan Alina chu nem antuma ma se Alina chuan alo nam sona afa pathina chana chuan Wendam chu amo pu a chu tiang thu a soita ka chuan Wendam chuan chung no pang ho chu Alina fa te an ni ti a hre chuaka
alina chuan windam chu thinga vo in chumi hnu thatam tak chung chu bom chunga windam chu ada a alina chuan eitur petur chawin awa hmu thin windam an mi panau pang ho a hmu apiang chuan an mitlak atum thina ma se tu ma chuan an ron ngai sak lem lo ni khat chu tlang lon mi pakhat hi windam a chuan a hmu a tranpui turin angena chu meichia chuan tranpui tu au turin akal san le ta a ma se van doi thlak takin mi panau pang ho chuan chu nu chu lo hmu in an lo that dei mai windam chu lung cheta ka tapin a omna bom chu a soya chua tumin thei top an chu a alina ero chuan ngatan ma angai chuang lo zan khat chu mi panau pang zong chu an omna kianga chuan an lo pung khoma pakhat chuan windam chu thei temhul aron pe a ani chuan trapur chungin thei chu alo eya a ei zo che ti chuan an ser le sang an tranta no pang ho chu mei hualin an lam kwala alina chuan ka fapa ka u nau pa ti ten a ko hloma no pang pakhat chu lian to viu ma se a hnute a hnek tira ti chuan amit chu na khu in no pang ho chuan mut puanin an ron khu a thisenin an ron leita a chutia an ti lai chuan windam chuan thil a hre thiam takwar mai no pang ho chuan tlang lon mi eng ma ti sual nei lo chu ron hruain alina chuan na satakin alo soi savela chutiang an ti na chan chu fapa an nei bel zel theina na ni chutiang thil chu nu lo ni ma saber to ina alo tran to dan ni in thisen manga banga an zia ta chuan nutam tak an lo om to ti a en ti ra lo ni mi panau pang tam tak om te chu alina u nau pa emo afa te ho an ni ti na lo ni mi patam zok te chu thulai hmuna chuan phum thin lo ni in chu wanga mun then khat lai te chu thlai chi na thak lo ni le in zungbun le thil dang te po windaman chulai hmuna a chhar chu alo ni chumi hnu chuan windam chu alina chuan blanket ron pe in windam chuan thataka om tur thu le adu ang zat fa apek tur thu te le khazir tir le chung ko pa thatak ani tur thu te alo sila ma se alina chuan athu soi chu ngatan ma alo ngai lo alina chuan du thanna ama siam theilo thu le ani chu chithla tu mai ani thu le naute pian ma zong chulaya ada tur thu alo sil thung chumi hnu chuan alina chu apumna awangin a thang hara pona tlan chuakin windam chu a omna hmuna tang chuan awa chuaka chutianga alo om ngai lo thu a hrilh bok windam chuan pui intiamin inchung lampana angkal lai chuan mi panau pang ho lo om le leilon lo in do chu a hmuta a azalen na beisin atlan tawaka alina po kalsanin ani chuan chuata naute aneya wendam tlan chelai chu naute trapri chuan tidingin afanu mutur chuan alet le ta zoka alian po in naute chu pomtir ve in naute chu nuthar tur ani thu asila wendam chu athu anga awma wanga lom thu shilin no pang ho chuan wendam chu anghonga chuan ron satin an thatta ni alina chuan wendam a bungruate chu athing rema mi padang te thom no nen chuan akhung khoma wendam taksa po na chuan ran nung te eral turin anda ta thung ani